Chanchin tra mathai ziak bung khat na tangin Isu Krista thla tu te Abraham ma thla Davida thla Isu Krista thla tu te in thla dan chanchin chu Abrahaman Isaka ahringa Isakan Jacoba ahringa Jacoban Juda le au naute ahringa Judan Tamari laka Faresa le Zera ahringa Faresan Iroma ahringa Iroman Arama ahringa Araman Aminadaba ahringa Aminadaban Nasona ahringa Nasonan Salmona ahringa Salmonan Rahabi laka Boaza ahringa Boazan Ruthi laka Obeda ahringa Obedan Jesaya ahringa Jesayan lal Davida ahringa tin Davidan Uriah nupui laka Solomona ahringa Solomonan Rehoboama ahringa Rehoboaman Abia ahringa Abian Asa ahringa Asan Jehoshaphat ahringa Jehoshapatan Jehorama ahringa Jehoraman Uzia ahringa Uzian Zothama ahringa Zothaman Ahaza ahringa Ahazan Hezekia ahringa Hezekian Manasseh ahringa Manassehan Amona ahringa Amonan Zosia ahringa Babylon lama sala an hruai lai vel khan Josian Jekonia le au naute ahringa tin Babylon lama sala an hruai hnu in Jekonian Salathiela ahringa Sealtilelan Zerubabela ahringa Zerubabelan Abiuda ahringa Abiudan Eliakima ahringa Eliakiman Azora ahringa Azoran Zadoka ahringa Zadokan Akima ahringa Akiman Elioda ahringa Eliodan Eliazara ahringa Eliezaran Mathana ahringa Mathanan Jacoba ahringa Jacoban Josepha Mari pasal chu ahringa chu mi Mari laka chuan Isu Krista anti hi alo piang ta ani chuti chuan chuan zong chu Abraham atangin Davida thlengin chuan som le chuan li ani Davida atangin Babylon lama sala an hruai thlengin chuan som le chuan li ani Babylon lama sala an hruai atangin Krista thlengin chuan som le chuan li ani Isu Krista pian thu tin Isu Krista lo pian dan chu hetiang ani anu Mari chu Josepha nen anin hual laim an in pawl hma in tharau thiang hlimin arai tir ti an lo hreta ti chuan a pasal tu Josepha chu mi fel tak ani tlang than tir a duh lova arukin bansan atuma nima sela chung thu angai tu alain ngai te amanga lalpa vantil ko a hnena alo in lara Joseph nang Davida fapa inupui hual Mari chu nei hlau su anau pai chu tharau thiang hlim lakami ani asin fapa hring anga ahminga Isua isa ang ani chuan ami te an thil ti sual laka a chandam don si ati tin ngalpan zol nei ka ngai te nula thiang hlim chu arayanga fapa ahring anga ahminga Emmanuela an sa ang ti a soi kha alo thlen theihna turin chung zong chu alo om ani Emmanuela chu kan hnena pathian om tina ani ti chuan Josepha chu amuhil athova lalpa vantil kovin a hnena thu a pek ang chuan ati anupui hual chu aneita nima sela fapa ahrin hma lo zong apol lo tin ahminga Isua asata
khochak mifing te tin lal he roda alalaya Judai rama Bethlehem khua Isua alo pianin ngai te khochak lam ata mifing te Jerusalem khua a an lo kala khoya nge Juda te lal lo piang chu khochak lama arsi kan hmu a ama chibai buk turin kan local ani an ti a tim lal he roda chuan chu a hriat ve le amang ang ta a Jerusalema mi zong po an mang ang ve a ti chuan puithiam lal te le khaziak tu te zong a ko khoma Krista pian na tur chu a zota tin an ni chuan an hnena Judai rama Bethlehem khua a heti hian zol nein aziak kha nang Bethlehem Judai ramami Judai khopui te zinga ite bertop lo ichhung atangin optu alo chuak don si a kami Israel ho te veng tu tur chu ti hi an ti a chumi hnu a chuan Herodan arukin mifing te chu a kova dil chu takin arsilan lai chu azot chuaka tin an ni chu Bethlehem khua a akaltira kalta ula naute thu chu dil chu takin zot chuak ro u tin keipo in ama chu chibai karon buk ve theinan in hmu ve le miron hrilang cheu ati a tin lal thu chu an hria a an kalta a tin ngai te khochak lama arsi an hmu kha naute omna chung zo na thlen a adin hma lo zong an hma a akal zela tin arsi chu an hmu in an hlim na sa em a tin inchhunga an valuta anu mari hne naute chu an hmu a an bok khupa chibai an buka tin an ro bom te an honga a hnena chuan lawm na rang kachak te bero te mura te an pe a tin Heroda hnena kir le lo turin an manga hrila an om awangin an mahni kholama kongdanga an hota a ai gupta rama tlan thu tin an hon hnu in ngai te lalpa van tir ko Josepha hnena an mang an hnena amanga a in lara thola naute le nu hruaila ai gupta rama tlan bo ro ka hril le ma lo che zong chuta chuan om rengang che Herodan naute tiboral turin azong don ani ati a ti chuan athova azana zanin naute le anu chu a hruaya ai gupta rama akalta a tin Heroda thi ma lo zong chuta chuan om renga lalpan zon nei ka a ka fapa chu ai gupta ram ata ka ko chuak ti a asoi kha alo thlen theinan nau sen suat thu chuti lai chuan Heroda chu mifing te ti der ani a in hriat ve le a thin ur em a mi atira a hun lai tak chu dil chu taka mifing te a zo chuang khan Bethlehem khua le ave zonga mi naupang kum hnih a chin hnuai lam chu an za in a that ta veka chuti lai chuan zon nei Jeremian rama khua a thawm an hria trap te mithinga ya chiu vong te rakili chuan a fa te a tra a an om to lo awangin a thlamuan thei lo ti a asoi kha a lo thleng ta ai gupta ram ata kir le thu nima sela Heroda chu a thi hnu in ngai te lalpa van tir ko chu ai gupta rama Josepha hnena amanga a in lara thola naute le anu hruaila Israel rama kalro naute tha tumte kha an thi to e ati a ti chuan athova naute le anu chu a hruaya Israel rama aluta a nima sela
Arkelausa chu apa heroda ai o in sudai rama alalti ahriatin chuta kalchu ahlauta a tin amanga hrila a om awangin Galilee lama akal tadaya khopakhat Nazareth antia chuan ava omta a ani chu Nazareth mi anti ang ti a zol nei teka a an soika alo hlen theih nan Mathai bung thum baptist tu zo hanat a thu hril tin chung lai chuan baptist tu zo hana chuan simro u vanram chu a hnai to e ti in Judai thalera thu hrilin alo kala ama chu ani zo nei Isaian thalera mi aurol chuan lalpa lam lian sial ula akongte tingil ro u ati ti a soika tin chumi Johana chuan sanghong sei mulpuan asina akong chu savun ko hrenin a hrenga acho chu khau khuap le khoizu ani chumi lai chuan Jerusalem khua ami te Judai ram mi zong te Jordan luidung vel mi zong te chu an chuaka an nen lama akala an sual te thupa choin Jordan luya chuan an hnena baptisma an chang taloma nima sela Farisai te le Sadukai te tam taka baptisma chang tura local a hmu ve le an hnena rul tha te u thin ur lo thleng tur hi tlan san turin tu in nge zil cheu chuti chuan sim hmingput tlakin in ra ro u Abrahama kan thla tu ani alom ti in ngai tua su Pathian in heng lungte hi Abrahama thla a te adin tir theye kati che u hi tuna pangin thingbul tina hreipui an da ta chuti chuan thingtin ra tha a ra lo apiang an kita meya an pai thin keizungin in simna turin tuin ka baptist thin cheua nima sela ka hnunga local tur chu keima a in aro pui zawka a phei khawk kengtlak po kanilove ani chuan tharau thianghlim le mein a baptist ang cheu akutin asisep akenga hrui aza fai hliau anga zema chuan abu akhungang asi ero chu mit theilovin a hal ralang ati a Isua baptisma chan thu chumi lai tak chuan a hnena baptisma chang turin Galilee ram atangin Jordan luya zo hana hnena Isua alo kala zo hana ero chuan imi baptist kha atu zawk si a ka hnena i local zawk ani maw ti in khap atuma nima sela Isuan a hnena tuna rem ti hram ro hetianga felna zong hlen chhuah hi kan tan a mawi ani ti in a changa ti chuan rem atita a tin Isua chu baptisma a chan ve le tui ata a chuak ta ngala tin ngai te atan van alo in honga Pathian tharau chu thu ro anga lo chukin a chunga lo fu a hmu a tin ngai te van atangin o in hei hi ka fapadu tak kalom em chu ani ati a Pathian in a thu mal som ro se ngai thatu zong te hlawk puina in lo chan theuh theihna turin Pathian in ma som ro se kalom e